ole ngai thatu te chibai le ve kule ama sa in ka thon thu chiar in longai thlak thena wangin lom thu ka shel chewa lo langai thachun zom zel tu le ka chanela thon thu te hi min lo share kwa zak zel turin in khongai na ka ngen chewani man lai hian wonderland jama chuan lalvanu mel thatak mai viwai chu a oma lalvanu viwai chuan pangpar te ti par theina le thlai te nun na pek theina magic danglam tak mai anei ani lalvanu viwai chuan pangpar rangai na em a ni tin pangpar huana kalin pangpar chungzona te chuan akut chu a han thena chu vele chuan pangpar te chu an lo par volin nilengin an lo lang thar lam sar reng mai thin ani chutiang thil ti theina magdang lam tak mai ane na chan chu note ni la yin wana changa magic thil jing lo thlok chu amut na then bo ma chuan lo tla in chu thil ti theina chu alo nei ta ni hun chu local zelin lalvanu viwai po chu alo thang liam ve zela magic theina danglam tak nen chuan pangpar te le thlai te chu nun na pe in a en kol thina ama chu nula velle ngil nei tak mai ani boka wangin anjama mi puite chuan an ngai na em a anjam jo hlu anga an ngai hialani ni kha chu thlai chiak tan tir chunga magic alo man mek lai chuan akuta tang chuan me khu dum tak mai hi alo chuaka chu mo chuan viwai chuan makati em a eng thil nge lo thleng ta hi enga tinge ka magic atang hian me khu dum tak mai hi alo chua tak mai le enge chan yang o pangpar chiak la chu avoi ngal bok si nilo hei hi achan ka zon chua nge yanga yani ti in ama chuan atong mol mola chumin hu chuan viwai chu huana tlan lutin magic chu a han mang le china ma che chuta po chuan akuta tang chuan me khu dum tak mai chu alo chuak le ta a chuan thingkung te chu ati thita dai mai ani chutiang a thil thleng chuan viwai chu a thongin a hlau thong te em a chutiang chu ani to na kala in van duai thlak takin chutianga magic awanga thingkung te an thilai chu chulan hmuna na thokalo ommek te chuan an lo mu fu le zela an ni po chu an thil mu chuan a thongin ati hlau thong em a an chinga pakhat chuan en te u lalvanu ku chu han en ve ma te u akuta tang chuan me khu dum tak mai lo chuak ania magic zone an chia adong ani nge yang ti in asoya nu pakhat chuan kan lalvanu in theina danglam tak mai ane chu lak sakina omta ni hmel hle mai tuna chuan magic zone thil tha thlen tir lovin kan thlai te po ati che zo zok ta ni su ti in alo soi vele a pakhat dang le chuan alo soi zom vele ngala ni e enge omzia ni don le he thil thleng hian kajil ru tinuam lo hle mai kan lal jam hi din mun thalo taka ading don aniang a ati a ti chuan an pathum chuan lal ina kal ngalin an thil mule sha te chu lal le lal nu hena chuan an sha tir ve ta a lalvanu dak magic chu an lal ram pum puya chuan adar lo na tur le lalvanu chuan thil poi dang ati zel lo na turin lalvanu chu sheng beji turin lal le lal nu chu thu an ron ngal boka chu an thu sha chuan laltenu ba chu a chongin an jil ru ana em a lalvanu viwai ommek na huana chuan tlan rutin viwai shil haile jil ru shi om taka omlai chu anwa mutani laltenu ba chuan an fanu chu laina tin an jil ru shi om hle ma che hun enga mochena ta na shen be mai chu tha in an she ve ta a an sipai te chu thu pe in lalvanu viwai chu pindana an sheng betani viwai chuan achunga thil thleng chu sia thiam harati in she omati em a engtin nge mukati ta kang le ka magic kha ka nei le de lawani chuan kumkhua in hetianga ka omreng to hi angai don si
chu wangin hetianga ka magic alo om chan le a chin fel dan tur hi arang the ang ber ka zon chua watanga ni ati a chu tia jil ru buai le mang ang taka lo om lai chuan abula tuk vera tang chuan pheng phel hlep moi tak mai hi aron thlok lu ta chu pheng phel hlep atang chuan akuta tanga me khu chuak ang chia chu alo chuak ve boka chu vi vai chuan makati em a pheng phel hlep atanga me khudum tak lo chuak so ka kuta tanga chuak nen hian ain an pel hle mai chu wangin pheng phel hlep so zuila kapawar abo tak chan le ka kuta tanga me khudum tak lo chua chan hi ka che chuak thei mai the chin ti in angai to a ti chuan pheng phel hlep ne na chuan pheng phel hlep me khudum tak lo chua na hian min shwai ro le ti in a han soya chu tianga lal fanu in a soi ve le chuan pheng phel hlep chu tuk vera tang chuan a thlok chuak ta hala lal fanu vi vai chu lalina tang chuan tlan chuak ru in pheng phel hlep chu a zui ve ta a pheng phel hlep chuan ram hnoi pil ril lama chuan lal fanu chu a shwai zela lal fanu vi vai po chuan man ho tak le ngoi rengin a zui ve hlok hloka ram hnuaya akal mek lai chuan lal fanu vi vai chuan ring vak lova au thom hi a sheta thuta chu o chu a han ngai thla chianga o chuan mi tu emoin omem khongai takin min lo tran pui te u ti in tran pui tu aron awa mingil nei takani angin vi vai chuan tran pui nge adu ta a o lo chuan a lampan chuan atlan ta ngala khur chunga nula lo tla chu awa muta ni chu nula chuan chulai hmuna tang chuan shwai chuak turin vi vai chu alo nge na vi vai chuan lo lungai mi asu tran pui dan tur che ka ngai thwa do na lom ti a soin a han hoi kwal vela shui zam chi se tak mai mu chuan a potla a ti chuan chu nula chu khur chunga tang chuan a pot chuak ta a an pahnia an kut an hanin von ve le chuan an kuta tang chuan thil eng hi alo trek chuaka ma se chu an pahni chuan an shelo ve ani nula chuan vi vai ne na chuan lom thu asoya min ron chan puya wangin kalom tak zet ani nang hi lo kalin min ron chan chuak lo lang chuan helai muna hian katang rengdon si ati a vi vai chuan eng mani hleinem chuan tunge ni enga tinge helai mun re taka hian elo om ti in azota nula chuan helai mun atanga hlawak lo thingtlang khwa cheng kani a kaming chu e rai ni in nula wan duai takani ti in alo changa lal vanu vi vai ang thawin e rai bo chuan note ani la in magic thil ti thena danglam tak mai chu alo dong ve lo ni a ama ero chu an khomi te chuan e rai magic chu an ta na thil thalo thlen tir tuwa an ngaya achan chu thil engemaw hlo anei chang te chuan e rai chuan achi aina sat em awangin a magic mang chuan thil thalo tam tak alo thlen tir to thin ani voi khat pu e ra in a magic a man mek lai chuan akuta tang chuan me khudum tak lo chuakin chuan ati chi aina sat em awangin nidang zong a in ain thunun theina chu a hlo na sale zuala me al na sa tak te chuakin mi huan te ati kang ta chiam maya chuan an khomi te chu ati thinrim zual em a an kwa tang chuan an hno chuak ta a kalna tur mun dang sha lawa wangin chulai ram hnoya chuan alote kwal vel alo ni a lal vanu vi vai le pheng phel lepin chulai ram hnuai chu an va thlena an mani changa me khudum tak mai lo chuak a mu chuan ama atanga chuak thin me khu nen chuan ain an em awangin e rai chuan makti takin alo zui ngala chutia atlan na lama chuan akal na kunga en lawa wangin khur chunga chuan alo tlalu talo ni a e rai chan chin te a han sha nu chuan lal vanu vi vai chuan an din mun chu ain ang hle ni ti a shia a e rai ne na chuan
kan magic thil ti theina hi he mei khudum tak thunun na hnuaya hian a omang hle mai ti in a soita a ei rai chuan chu ni thei takang isoi dikin ka ring kan power mu na nar po hi ai nang ti na ni chu ti in alo soi vele a lalfanu vi vai chuan ni e adikalom ma che hetiang thilmak ta kan chunga thlen chan hi kan che si lawa chu wangin helai hmuna ding reng lo hian kan chakna hnar berle hetiang thilmak ta kalo thlen chan hi kan zon mu wa tangai ani ti in e rai nena chuan a soi le ta a e rai chuan ni e isoi dikalom chu chuan omzia anei jok nge yang ma che ke hiam van doina ka thlenang cheti I hlau lovem ni ti in lalfanu vi vai chu azota vi vai chuan te nang o ti te le ikal to phodang miang alo ti a chumi hnu chuan pheng phelepin a hruaina lampan chuan an kal dun ta a an kal konga chuan an pahni chuan thil chi sang sang soi dunin an lo in po zwal deuh dewa zan alo ni chuan khuwa chu a thim to wang le avo em awangin mun rem changa chuan an chol ta a e rai chuan a thian thar lalfanu vi vai chu angai na em a atan chuan meilum nuam tak mai siam sak a han tuma amai ro chu a hlau thona wanga che sual le in vi vai tan chuan har satna a siam sak le ta joka chumi wang chuan a in thiam lovin shi omati em a lalfanu vi vai hena chuan ngai damadil ngal mol mola kati palani katum reng wang animia lawania a hanti a lalfanu vi vai chuan apoi love in thiam lo lutuk ma da che ka thalum chuan ipawar kha aro puin atangka hle don ani ti ka hmu the ani ti in e rai chu alo nema e rai chuan iti tak takem ni chutiang chuan mi tu ma in kapawar chungchang hi an la soi ngai mi alawachin ke hi chuan an tan buaina le har sat na chau ka thlen thin ni in an soi ani ti in lungai tak chung hian alo soya vi vai chuan nilove chutiang chu ni hleinem ma che I hlau thon thina wang le thil thalo chau ingai tua thina wangin khatiang buaina le har sat na kha I thlen thin mai chau zo kani he mei khudum tak hi kan thunun thei huna chuan kan panhi hian kan magic hi kan la practice don don nia ti in alo soi le a an chol hadam hnu chuan an jin kong chu an zo chhun zom le ta a hun engemaw chen an kal le hnu chuan an hria lo chungin ram hnuaia thing in nel om lo zet mai omna chu an va thleng hlol maya chu in atang chuan mei khu dum tak mai hi alo khu chuak lui mai boka makti tak le angai na shelo taka an en rengla chuan chu in atang chuan o alo chuaka chu o chuan nangni ka magic omna pahni te u enga tinge khalai hmuna khan in din reng maya in chunga hian lo lu ta che u in pahnia hian nun na le thi na power englai po a kalo zon rang chen chu a omani ti in arun soya chu o chu an sia chuan e rai le vi vai chu makti mel tak hian an hanin ena in chunga chuan anin zui lu ta ani chu in chunga chuan an han lu chuan doi thiam nu hian thatak le nel om takin alo dong songa e rai chuan ke ni himin sia emni chuan enga tinge he in chunga tang hian mei khu dum tak hi alo chua char chara ti in doi thiam nu hne na chuan azota doi thiam nu chuan o shete reng mai ka magic in kolta ka tang khan mole ama chuan wonderland rama hian ro karel theina turin heng magic chin hi te hi aman tang kai dan zirin katha tam tak kalo siang ral tu ani chikhat jok hi nun na magic ni in adang le hian thil ti chia theina power ane ani chung magic chin hi te chu belbom ka tum mek la in fairy ten min ron ti bua in ka magic chin hi te chu min ron ti dar sakta a chu mai chu ni lovin he thing ina hian ke ma nge po hi min sheng beta ni hi ma se top san mai ka tum lawa
ka magic chin hi te chu ka hi blade le theina turin helai hmuna hian mei khu dum tak hi ka siam chuak ta char char ani chuan tuna nangni hian helai hmun hi in lo thleng ta ni hi tuna la hian ka magic chu minron pelet ngal wat rau ti in an hena chuan a soita a lal fanu vi vai chuan nilove chutiang chu theilawang kadam chunga he dak magic hi ka kol ngai don ma sela nang hian kan lal rama mi pui poi soilote ti natna na iman ai chuan engthil po ke hian katwar jok mayang ti in alo changa e rai ne na chuan e ra ti tele ikalang miang ti in asoi zui ngala ma se e rai chuan alo du tlat lo maya min she thiam mai te viwa he magic hi ka kol renga ni chuan van duaina min thlen zelanga mi ten ke hi min huat pha zel don ani ti in viwai thena chuan a soita a viwai chuan chutiang chu ni to don hleinem e ra kan pan hi hian kan magic te thunun dan kan zir dun don alum ti in alo soi vele a doi thiam no chuan eng thu om zenei lo nge mo nangni pan hi hian in soi mai le helai hmuna hian in lo thleng to ni chuan in du emo du lo emo ka magic kha kala le nge don ani ti a soin a magic thil ti theina mang chuan vi vai taksa a magic chulak le tumin a be zui ta ngala ama ero chu vi vai chuan a thei to palo be le tin doi thiam nu la ka tang chuan adal chuak thei ta shama doi thiam nu chu a thin rim zual ta hle a vi vai chu be le tuma apan lai tak chuan e rai chu a ma a chuan alo dinga du tok te ka taksa a i magic hi la le la vi vai ero hi chu khongai takin chua sham ro i be non le ni chuan ani hian alo tuar zo to lawang ti in vi vai tan chuan alo nen saka vi vai chuan nilove e ra khongai takin chutiang chuan tilul te chu kanlal ram hi ti chiatin a mai do na sin ti in alo nge na doi thiam no chuan local ma sa jok chu in ta na than ni mai nangni hian in du emo du lo emo engti kong pu in ka magic kha kala le thau do na ni ti in alo nui so vela chutianga soi zo vele chuan e rai chu be zui ngalin atak sa tang chuan magic chu a hep chwa sakta a chu vele chuan viva in angin na sat em awang khan e rai chuan lo be let ve in atak sa tang chuan mei al na satakin alo ti chuaka ama ero chu ama powar ngei po atunun thiam tlat lawa wangin doi thiam no chuan e rai chu ol samte in alo ne a nangni mi mol pan hi hian ke hi min lo do dal ngam vel ani mo in mu manga tak ngial po ke hi chu min the ngai lawang in pan hi ne na changa powar ka hip chua hi thil engkim ti chia nan chuan atok via bani ti asoyin anui vel huwa chutianga soi zo vele chuan vi vai le e rai chu a powar mangin alama chuan hi pa e rai chuan vi vai ne na chuan ka chan him thelo che wang hian poi ka ti hle mai ti in asoya vi vai chuan in thiam lo ma ta che ka chunga thil thlenga hian i thiam lo engma hleinem midang te tan pui du wanga nangma le nangma engine tok na nein i thei to bi chwa thawalum eja tuna chuan i hwa zen to tak zetani ka chuang lu tuk che nia ti in e rai ne na chuan asoya e rai chuan tuna hian achak lo zo ka chang ri ma ila kan pahnia kan jan ruala kan thei to kan chwa du na ne chuan he doi thiam nu hi kan ne the nge yang ti ka chiang ani chu digem ti in vi vai ne na chuan alo soi vele a ti chuan vi vai chuan e rai ku chu a han chela an pahnia an powar ve chu tang kopin an thei top chwa in doi thiam nu chu an beilet ve ta a topa chuan an chan rual na wangin doi thiam nu chu hne in an nuai bo thei ta ni doi thiam nu an hne ta ka wang chuan an pahne chuan an hlim dun em a e rai chuan tuna chuan kan hne thei ta
chu ba ka mani injin tok na le thil engkim a tha zung ngai tuana hian thil tha a thlen ani ti chiang takin ka sheta ni hi ka hlau thona wanga ka powar te ka thunun the thin lawa wang le chumi wanga mi ten min huat na wang khan kalunga yin shom ka ti thin a changkai na nei lawa kain nga yin ka powar te kha ka ho thin ani ma se tu na chuan izara liao huai sen na ka nei yin mani engine tok na kalau nei ve ta ni hi chuan a eng zonga thil kan ngai tu atla chuan har sat na le lungai na ten min hne the ngai don lawani ti ka hre chuak to bokani nang katong che hi kalom tak zet ani viwa ti in lalfanu viwai ne na chuan lim takin asoya viwai chuan ni e chu dikani tu na tang chuan kan pani hian tang rual zelin mi puite ta na kan man tang kai the tur magic thar te kan mu chwa bel zel don nia ti in alo changa ti chuan an pani chuan lal in lampanin lim takin an ho dun ta a lal te nu pa in thil thlen dan an lo sha chuan an lo lom a e rai po chu thatak le duat takin an lo dong songa chu ta tang chuan lal fanu vi vai le e rai chuan an magic mang chuan an thei to pin an lal ram mi puite chu an chan pui zela mi puite po in an ngai na ani lal fanu vi vai le e rai chu chian thatak nei in anin kom nge lal fanu vi vai chuan e rai chu lal ina cheng ve turin asom taboka ti chuan an pani chuan an dam chunga chian thatak nei in lim takin an dun ta zel ani